Eee bawihte pawh la mu tui hle mai dar li leh minute engzah nge an tih kha li leh minute nga ah dar li leh minute nga ah e aw hei hi a nu a ni aw hei hi bawihtea pu a ni a pu dana a ni umm. Chuan kei hi ka lang ve ngem in en teh te khan ka lang em? Lang khawp mai. Aw le. An kal dawn chiah a ni. Keini pathum hi Bawihte pi leh pu hmu turin Farkawn lam kan pan dawn ni. Darli leh minute nga nia camera water glass kan hrut lawk nge a a ti deuh chuk chuk a hru zo chauh si engti nge ni. Umm kan thaw a. Aw. Darli leh minute nga an chhuak dawn a nih chu. Bawihte pi leh pu te khua Farkawn lamah kan zin dawn a ni. Kan kal ang. Bawihtea a kekawr te kan thlak a, a hmui vel hi berh theng phung a. A hritlang a la reh lo a. Umm a pi leh pu ten an inhmu tep tawh e farkawn kan hnaih tawh khawp mai kawng lakah diaper kan thlak a tunah hian dar kua leh minute nga ri a champhai lam atang kan phei kha kelkang kan pel a dilkawn kan pel tawh a helai kawng sirah hian kan chawl lawk a ni nuam khawp mai. Bawihtea Sawmtluanga'n Farkawna pi leh pu te a hmu ta e. Hnai hi Malsawmtluanga Farkawn a thleng ta a, a pi leh a pu te bulah pi leh pu ten an pawm ta e. Bawihte an hmuh nawm a ti khawp mai Hosana chu. Sawmtluanga tunah hian Farkawnah a pi leh a pu te inah khan nuam a ti em em a. A tal vel a ni. Lo kal rawh. Malsawm tu ang. Hello a mawle. Lo kal rawh le. Ran kha en maw. Tu nu nge khi khi. Chu. Tu nge ko che. A nu chu kal pel miah miah mai a nu chu engah vak i ngai lo ni maw hei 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 Tumbai lek saw tum a nih kha. Vaite chibai chibai le chibai a vai chibai te hi thiam thei nia. Chhanchhuah aw chhanchhuah ho in khan kawnah kan kal dawn a mualungah te kan kal dawn a ni aw ui tal kham maw aw ui tal khamah te chhanchhuah pa leh nu an awm a hetah bawihte a muhil deuh a a muhil muhil tawp a nih chu aw aw e ani hi lak a ngai nih chu. Aw chuan kan kawn lamah kan phei ang umm phei ang aw umm lo in post la aw hei valte te inah kan kawnah umm aw kal a bawihte pawh kal ve a a vawi khat nan bawihte an khan kawn a kal a umm. Eh tlangval khawp mai hei umm ti hian kan kawn khaw chhung lampang te pawh kan kal zel dawn ni. Umm Burma 125 Russian a khalh ve dawn ni Aizawl tang. Accident nge aw. Kal accelerator hi pump anga kal ang. Eng gear pawn a tlan chhuak vek thei a ni aw umm neutral chiah khan a tlan thei lo Hei tunah hian Sawmtluanga'n Sawmtluanga'n a pa motor khalh a pui a a ngen char char si a motor khalh thekte kalkawngah thla sarih miin motor a khalh a a motor khalh ah kan chuang a ni hei hawi hawi mai a maw ih ka comment hei nuam a ti khawp mai hma lam en sela a pa nen motor an khalh hawr hawr a nih hi hei saw ama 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 khalh ah kan chuang a ni ama khalh ah thla sarih mi khalh ah hei a pite i a pu dana leh a u chhan chhuah ah kan chuang a thla sarih mi khalh ah kan chuang a nih hi saw motor te pawh a tawk umm awii a tawk rawh se. Helai hi Tlawva lui Tlawva lui hnar Farkawn leh Khankawn kawng ina pal tlangna lai a ni a hei tuikhur te an lo siam a khilai tuikhur an siam hnarah khianin tui a tling tha khawp mai a khilai a pawl khi an siam thar deuh ber a nia tuikhur tah khian tui a tha khawp mai a tling puau mai fim deuh mai chuan Farkawn te pawhin tui lak atan an hmang a pipe in lai hian la a hei keini pawh khankawn kan kal haw lam motor hi kan han tleuh ve thuak thuak dawn a ni a pu dana te a nu te aw a pi chi pi ten motor an sil a tihian umm hei hei tui a tling tha khawp mai hei tling lung mai tui a tling tha lutuk aw umm helai hi pi chu tin tui a thal leh a a chhakah pawh hian hei an khuap a hei a tling tha lutuk hei. Tling pum mai umm a u chhan chhuah a na dak a hei aw umm bawihte pawn a en ve e aw hei a u chhan chhuah nen an en dun nih hi tui a tam khawp mai aw kan en tawh khilai chu umm hian. A pu te a pi te a nu ten motor an sil a ni. Thla kan la maw tihian i lang chiah lawm kan lang ve ve dawn lawm tihian aw an lang ve ve ang aw tihian bawihte nen kan lang ve ve ang tiraw bawihte aw bawihte nen kan lang dun ve ve dawn a ni a nu te motor sil hlanin keini chu aw a chhiau a bawihte hritlang hi a la reh meuh lo a chuvangin aw tihian bawihte nen kan lang dun ve ve ang. A nu te motor sil hlanin kan lo inpua a, bawihte nen hian kan lang dun saw saw en rawh bawihte saw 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 aw bawihte nen sawmtluanga nen hian kan lo lang dun dawn a ni umm bawihte khi en rawh thla kan la bawihte hi hei bawihte bawihte hei thla kan la alawm ngawi ning tawh ami ning deuh tawh maw a ni leh duh tawk dawn ang aw aw helai hi bawihtea leh Remruatkima an thu e saw Kima saw kekawr a ha lo a sazu lang. Ơi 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 ơi. Oh. A sazu lang e so ki ma so. Boy boy. E khai lei tal chu nuam mi vat ti ve. Khai a boy te. Boy boy. Sao tluang. Sao tluang à. Ui. Hey. Mal sawm tluang. Mal sawm tluang. He lam lo hawi rawh. Bawihte. Bawi bawi. Bawihte hian lei khawih a nuam a ti a nih hi. Umm a inbual dawn bawk a han khawih tak tak teh. Umm bual tho dawn lawm tiraw Bawihte. Hei a u pawn hei eng nge a ken hi. Umm a u Kima pawh hian eng emawni chu keng a ni hei keng nasa. Aw tunah hianin lur tlang ah kan kal dawn a farkawn a kan chhung te nen hei kan kal dawn nih hi hetlai hi ka nu a awm a sam a phir em em a hetlai hi G P a awm a an pa an pa koh dan takah pasal tha a nia hetlai hi ka pa. Hei kan tul lutuk a nia an ring ring awm sia. Saw tlai saw saw a kal tur sak te a ani scooter in a rawn min rawn zui dawn a hei a savawm bawm ah ka pa dan te nen ania Savawm bawmah naupang rual an thu a ni. A buai thei sia. Lang vek e aw chan chhuah pawh a lang. Lur tlang atangin kan haw thla leh dawn tawh a helai hian kan driver pakhat zawk aw Sawmtluanga aw Sawmtluanga. Ina khalh dawn a. Sawmtluanga i ti ti. Sawmtluanga ina khalh dawn a. Umm kan haw thla leh tawh dawn a ni. Umm. Haw thla tawh dawn e. Helai tang hian farkawn hi lang chiang em mai a kan zoom loh lawk ang e aw. Umm nia lang kim vek chuang lo a mual veng thla te lang thla a a hmuh a nuam khawp mai. Tho mit chheih lah hi a an awm ve ziah mai umm umm Saw lai saw zo an neihna chu tawh vel a ni helai kang var umm umm hetah hei an haw thla leh tawh a ni ekhai bawihte aw. Bawihte aw aw umm kan kal leh tawh ang aw.